tuna kan thon thu ngai thlak tur chu thaw tan thaw le ti ani man lai hian Ireland hluia hian tlangwal pakhat Lasmore hi a chenga a hnungah chuan thluk vum pawng thur mai hi neia chu chuan a zang a tikul khun maya a thut reng te hian a thut ngil ve deuh theinan tiin a khupa chuan a khabe chu a ngat thina ma se chu tiang ang chu a om dan ni ma sela khaw ang mai hian a hlim thei hle mai ni awa velna te chuan fairy cap pa ang tak le emo foxglove pare mo te hi bu pola siam alukhuma te chuan da in akeng kwal vel thina in tina kalin phai ruang bangin basket te ata thina chu a izon vena ber ani boka a hlim thei ema wang chuan mi ten an pek tur ai tam poisa te an pek pha thina ni lai kha chu mun hla ve takatanga a ho konga chuan a hnungkul le porpu pawang chuan a kalmuang hle maya in a thlen ma chuan khua a thim tamaya kongsira leivung pawng thar mai omna chuan a kala a chaw to boxia ha chol turin a thuta ani reipo ala thuman lovang tia chuan rimoi tumri le otero te moi tak me zairi hi a hreta chung rimoi le o te chu hriat chian tumin leivung pawngah chuan a beng a han do a chung otero te chu te hla thu chu a hre thei ta a thotan thole thotan thole thotan thole ti rawt mai chu an lo cham non tlut mai hi a lo nia a moi em wang chuan Lasmore chuan ngai nom ti tak mai hian a lo ngai thla a ma se a rei tela hla reng mai a an zai chu aning ta khop mai a to thei takin an hla sak lai chu an sak zo thleng chu a ngak te a chuta nilai ni po azuk ti ta a chung zai a hriat te chu fairy te zai hi a lo nia chutia azuk soi vele chuan chung fairy te chuan a o chu an lo hria an hla thuwa beltur Lasmore in ron soi wang chuan an lo lom em maya leivung chunga chuan thonga leivir anga chak hian an hnuk thlata ani chu armul ang mai hian atla thavir nok maya atopa chuan lal in ro pui le eng em maya hian a om tamaya a en awang chuan amit te chu a vai ruma chu vele fairy te zuang le lam te chu an chol thupa an ron din hual ta tai maya an jinga pakhat lalukhum chu a local hnaya a hnena chuan Lasmore khai hnungkul rui maya I thluk vum pawng thur mai kha a om to lo ve chhuat lam kha bi la han ente Lasmore aron tia chutia a soi vele chuan Lasmore chuan zang sot le hlim sot hian a in thria thla thleng po in a zawng hial theng chu a hnunga thluk vum por ul mai chu chuata chuan a ron lum thlahlol maya chuta fairy te ho chuan akuta ron kain an lam hual talui maya chutia an lam kwal pui tak chiama chuan Lasmore lu chu alo heita a muhil ta ni aron hara amit ron men chuan chhun pachang ni in ni chu alo eng em maya sawa te po an lo ram chia maya abul vela chuan bong le beram te po thlamong takin an lo tlame ka akut chuan a hnunga thlukvum thur thin chu a handapa alo bo dei maya ama la chu adingil theita asang sut mai boka Ireland at tlangwal dang ang bokin alo mel tha em to mai boka chu mai ba ka chuan sut moi em mai hi alo ha boka a in lam pan lai te chuan a pen jang wa maya a pong deuh lo omna pianga te chuan a zuang deuh thau zela a hlimna chu na satakani a then om hote a kelpe lai te chuan an lo hreto mang lova a chan po a ma chuan thluk vum thur mai nein azang akul na samai sia tunala adingil thain a mel a thato na samai sia ain thuam na la amoi em mai boxi nen chuti lai chuan an khwa tanga hlawak lova hian khodang a oma chuta chuan tlangwal pakhat Jack Madden hi a oma ani po chuan a hnunga thluk vum lian tak mai hi aneya ani chu a teu thei hle maya a fin kherakin abul hnai lo kalapiang te chu alo hama lo si te chu a hrat hle mai bokani
ferry ho ten lasmora thluk vum an lak sak thu alo hre ve a ferry ho omna kal chu atum ve ta ni ti chuan le zan kha chu khotim thim to hnuah chuan ama chawin leivung pawngah chuan thuin a nghak ve taran maya reipo alo om hman lovang tia chuan rimawi ri le otero te te mawi tak tak chu a hre ve ta a an mawi tak tak mai chuan thawṭan thaw le ni lai ni pawh ti in an rawn zai le ta thap mai a Jack Madden chuan a hnunga a thluk vum chu paibo thuai a du awang chuan ferry ten an hla an sak lai pawh chu an sak zawh nghak man lo chuan a zuk au ta a ni hnih chu ni khat ai chuan a tha zawk anga tia ngei tu chung chuan ni lai thawṭan le zirtawp pawh a zuk ti tamaya a soi zawh man rang tia chuan leivung pawngah chuan an rawn vawr chho ta lop mai a an hnu kwal hret hnu chuan ferry te chuan an rawn hual tuau a thinrim tak mai hian an rawn hram khum na samaya kan hlai rawn ti chhia an rawn ti nuai mai a chuta an zinga la lukhum tu chu alo kal hnaia a hnenah chuan Jack Madden I thil soi kha a thalo hle mai inun chu alungai thlak le zualang heta hi thluk vum pahnih Jack Madden atan ati tamaya mit khapkar lova ferry somhni te chuan lasmora thluk vum chu an ron kenga Jack Madden hnunga chuan an vabel ta pereka thataka kilbe ang mai hian nget takin Jack Madden hnunga chuan a bet talut maya ti chuan leivunga tang chuan an pet chuak ta atuk zinga lo ni chuan a hnunga thluk vum pahnih nen chuan ina a bokfa khawng ta tun thleng hian ala nei ani chu kha zong kha ani